chen teu Playstore application a hian setting pawimawh deuh mai pathum in phone alo him zawk nan te ti chuan fakna laka in him theinan te chuan phone storage ti tholnan te setting pawimawh deuh mai pathum tu tuma hian to te thlir ho lokang o Playstore application a han kan lu tanga chuan heta profile icon hi kan hmetanga profile icon kan hmeta chuan heta hian anhoi hian play protect ti kha omanga play protect kan hmeta chuan heta hian setting a om le setting kha kan hmetanga hei hi ke chuan ka on ve ve nang ma nia chuan ai on lo mai thia hei hi no on nge don ni o aum achan chu hei no harmful apps found ain tia application him lo application ina in phone ti che thei virus om application te kai lo mang thia chung laka in him thena chuan hei hi scan ti hi in het thin don nia scan ti hin hetanga ti chuan harmful apps kha amu nge mulo o mo hei amulo ani engma kan elo ni ti kan him tinani be kang o kha pakhat na nia kan be kanga profile a book kan click lenga chuan anhoya hian personalization in play ti hak in hetanga heta po hian off turalo omangai hei ain on chuan hei kan hetanga mo hei kan turn off te doni turn off play personalization ti kha in turn off doni achan chu heavy in on hian Google hoin an lo check thei chewa chuta chuan chun lo pui application han hongila fakna lo om thin kan tiang chi te kha an ron the tar hal the ni chu wang chuan hilai hi turn off tur ni o hei he la hi te pon ka off a ka entir du chewa wang ka on mai ni ka tuna hian a turn off dan tur ka hilai hi ni o kan metanga kan off tak te don nia chuan Google hoin an check thei lo wang cheunga chuan fakna chun lo pui tangkai lo ninom deuh mai fakna kan tinang chi kha aum don lo ni ka pa hi na chunia tuna chuan a pathum na pawimawh lutuk mai in phone storage ti tholna thatak mai ani profile icon han kan het lenga chuan manage apps and device ti kha kan hetang manage apps and device ti kha kan hetanga chuan heta hian manage ti kha kan hetang manage ti kha kan hetanga chuan helai hian this device ti kha kan het lenga chuan heta hian not install ti kha kan hetoni not install ti kha kan het che kha application lo om cheu mayang Play Store kan ti Play Store lo om ve reng kan phone tri tu kan phone memory lo e hek tu kha heng ho in tani ke chuan ka pai thol thina wang hian atam lo ni hi heng ho in tikanga heng ho zong in tik vekanga hian in tik vekanga in du lo ho zong kha in pai vek mai don ni o hei delete oma delete ti kha in vetanga hei ti khan mo remove ti khan vetanga ti khan in pai thol vek don ni o de to kang ka video hi time ti ni chuan min lo follow turin thil tu zong te ka som cheu to tong o